Tak deuh ka sawi duh chu mi hi sawisel lo hram hram ang u tiro tu pawh ni se hei keimah min tan avanga midang va sawi chhiat kher ang chi kha ti lo hram hram ula ka duh a. Tin, midang nena min khaikhin min khaikhin pawh hi a tha ka ti vak lo a, chuvangin kei chu kei chu keimah ka nia, keimah leh midang hi ka inkhaikhin vak vak ngai lem lo. A, ka tawngkam thiam nena daih lo nih chu. Ka sawi chhuah thiam loh kha chu a type te pawn ka rawn type leh dawn nia. Kha hei insum theihna tih youtube a Bawktlang branch KTP ina an dah chhuah ka ziah te pawh kha ka rilru awm ka ziah chhuah ziak tha ka intih ve tak a nia maw ih ka rin ai ka rin aiin ka ziak tha khang te kha inlo chhiar ve dawn nia insum theih te inthunun theih te hi ah mipuitling ka nihna atana thil pawimawh tak a ni a. Tih vel te ka rawn ziah ve luam kha maw. Mi sawichhiat te, mi rel te hi insum hram hram tur chu chu mi puitling nihna a ni te kan ti ve khanglang a nih chu. Mahse kei pawn ka ching ve tho a maw, ka tha ka tha bik deuh lo nia. Hei mi nunah buai loh tur. Tiang chi te kha hmania mi pakhat zirtirtu tunge kha hming kha thusawi tha deuh mai rawn rawn lar hluai kha mi nunah buai tur tih vel rawn sawi kha ka kaih chu tha ka ti khawp mai a umm mi nunah hian kan buai tur a ni mahse enge mi nuna kan va buai khan anmahni va pressure va pe zawng ten tawngkam te hman vak vak kher loh tur a nia maw mi nunah mi nun kan en hianin kan nun tana Hlawkna awm tur kha kan seng luh thiam kha ngai a ni. Umm. Kan tana hlawkna awm lo tur kha chu kan sawi chhuah emaw kan va lantir kher kha a ngai lo reng reng mai a ni. Tawngkam thiam deuh nih ka va chak a. Ka rilru emaw hi chu hriau la tha in ti ve ngawt ang. Hei tunah hian. Uaime chhangah leader ka ni ve mek a, thu ka sawi thin naupang hmaah hianin naupang hmaah mai pawh hian ka buai deuh thin a, ka tawng hi ka bah leh nuaih zel. Tiang vel kha ka nia maw, tunah phei chuan hei mi sang hnih chuang hmaah thu sawi ang ka ni e, sawi tha ka inti zawk khawp mai. Timah pawh hi ka khur char char, ka kawchhungah hian tlun char char ang ka ni.